Pathian tu thiang lim chiari ni longai thlang o Deuteronomy bongsom thum na tangin nun na chu thlang ro o tin lalpan a hno dar na chu hnam dang zinga inom laia inchunga heng tuna mal som na le an chhia in hne na ka soi hi alo thlenin du thlan tur in nei hi hrengang cheu lalpa in pathian lam in hoi le a tuna thu ka pek chewang hian nangni le in fa ti nen in thinlung zawng zawng le in rilru zawng zawng a awka in zawm hunah chuan lalpa in pathian in sal ni na ati bawanga a khawng a yang chewa lalpa in pathian in hnamtin zinga ati dar na chu ata a hruai khawm liang cheu in zinga mi van tawp thlenga hno chhuah anom chuan lalpa in pathian in chutata chu a hruai khawm ang chewa chutata chu a hruai chhuak ang cheu tin lalpa in pathian in pi leh pu ten an luah ramah khan a hruai lut liang chewa in luah anga ani chuan ati hmui ngil ang chewa in pi leh pu te khumin ati pung ang cheu tin in nun theihna tura lalpa in pathian chu in thinlung zawng zawng le in rilru zawng zawng a in hmangaih theihna turin lalpa in pathian in thinlung le in thlah te thinlung serh a tan sak ang cheu tin lalpa in pathian in heng an chhia zawng zawng hi ati duh dah cheua heng an chhia zawng zawng hi ati duh dah tu cheu in hmel ma te le a hawt tu cheu chungah a awm tirang tin in lo hawi leh anga lalpa awka in hriat tin in lo hawi leh anga lalpa awka hi in pawm anga voina thu ka pek chu a thu pek zawng zawng te hi in zawm ang tin lalpa in pathian chuan in putkawih zawng zawng ah te in ril a ra ah te in bawng rual pung ah te in lei ra ah te nasa takin ati pung ang cheua in pi leh pu te chunga a lawm ang khan inchungah lalpa a lawm leh ang he dan bua chuang a thu pek te a dan te zawm tura lalpa awka in zawma in thinlung zawng zawng le in rilru zawng zawng a lalpa in pathian lam in hawi phawt chuan he thu pek tuna ka pek cheu hi in tan a har lutuk lova a hlat lo bawk cheu ani he thu pek tuna ka pek cheu hi in tan a har lutuk lova a hlat lo bawk cheu ani kan hriata kan zawm theihna turin tunge vanah min kal sak anga min han lak sakang ti turin van ami ani lova kan hriata kan zawm theihna turin tuifin riat ralah tunge min kal sak anga min rawn lak sakang ti turin tuifin riat ral ami ani hek lo in zawm theih nan thu chuan a hnaih hle cheua in ka ah leh in thinlungah a awm ani tunah hian in hmaah nunna leh thatna thihna leh thil tha lo ka dah a lalpa in pathian hmangaih tur te a kawng zawh tur te a thu pek te a dan te a ro rel te pawm tura tuna thu ka pek cheu hi in zawm chuan nungdamin in awm anga in lo pung anga in valuah tur ramah chuan lalpa in pathian in mala sawm dawn cheu ani amah erawh chu in thinlungin khawdang a hawi a in ngaih thlak lova hruai bawva in awm a pathian dang te in biak a a rawng te in bawl chuan in boral nge nge ang tih tunah hian ka hrilh cheu ani Jordan lui kana lua tura in valuhna ramah chuan in dam rei lovang in hmaah nunna leh thihna mal sawmna leh an chhia ka dah tih tunah hian in chungchang thu a hritu a tan lei leh van ka kauh ani chuti chuan nunna chu thlang ro u in nun theih nan nangni leh in thlah te nen lalpa in pathian hmangaih a awka awia amah vuan tlatin amah chu in nunna in dam reina ani si a tichuan in pu Abraham te Isaac te Jacob te chhechhama pek atiam ramah chuan in awm dawn ani a ti a bungsom thum pakhatna Joshua an Mosiah aya aw tin Mosiah an Israel mi zawng zawng hnenah heng thu hi a va sawi a an hnenah tunah chuan kumza leh sawmhnih ka lo ni ta a ka chhuak vak thei tawh lova tin lalpan he Jordan lui hi i kan lovang mi ti a lalpa in pathian chuan in hma a hruai anga heng hnam te hi a tih bo sakang cheua an ram chu in luang tin lalpan
alo soi to angin zo suan in hma hruaiang tin lalpan amor ho lalte sihona le oga le an ram chunga ati ang khan an chunga ati ang an ni chu ati boral ani kha lalpan an ni chu a hla nang chewa thu ka pek chu thu pek ang zong song khan a chunga in ti tur ani an chunga in ti tur ani chhil tak le huai takin om ula ti su ula an ni chu hlau hek su in hne na kala chu lalpa in pathian ani sia ati thon lowang chewa kalpu akal san top lowang cheu atia tin mosian zoswa chuwa kova Israel mi te zong mit hmuah a hnena chak tak le huai takin omro heng mi te hnena hian an pi le pu te lalpan chhechema pek alo tiam to rama chuan ikal tur ani a an ni ho hi ilua tir tur ani tin ima hruai tu chu lalpa ani anga i hnena awm zel anga ati thlawn lowang chia kalpo kalsan top lowang che lau su la zam hek su atia kumsari dana dan hi chhiar tur tin mosia chuan chu dan chu aziaka lalpa thuthlung bawma lalpa thuthlung bawm zawn tu levia fapa puithiam te le Israel upa ho te zong chu a pe a tin mosian kumsari kum ngaidam kum apianga bok te kuta mun ala ruat tura Israel mi zong lalpa in pathian hma a an ron in lan huna he dan hi Israel mi zong hriata in chiar tur ani lalpan mosia thil a hrilh hnung te mipui ho a hmei pa in fanau te in ompui ram dang mi te an ni chuan an ngai thlaka an zira lalpa in pathian chu an tria he dan thu zong hi film khur taka an zom theina le an fa te la hre ve lo te po in an hriata Jordan luika na in valwa tur rama in om chung zong a lalpa in pathian tri an zir theinan ko khom ro ti in thu a pe a tin lalpan mosia hnena ngai te i thi hun alo hnai ta a zoswa chu kola in biak na puanina chuan va in lan ro thu ka pedone ati a tin mosia le zoswa chu an kala in biak na puanina chuan an va in lana tin lalpa chu puanina chuan chhum ding in a in lara tin chhum ding chu puan in kongkalu chunga chuan a dinga tin lalpan mosia hnena ngai te ipi le pu te hnena im hul don ta heng mi te hi an thowanga an va omna tur te zinga ramdang pathian te laka chuan an uire anga mi hoi sananga ka thuthlung an hnena ka thlun chu an bo chiang chuti chuan chu mi hun chuan an chunga ka thina thokanga ka hoi sananga ka bik bo sananga an rolanga thil thalo le mangana tam tak an chunga a thlenganga chuti chuan chu mi ni chuan kan pathian kan zinga om lo awangin heng thil thalo hi kan chunga alo thleng ani lawm ni an ti anga pathian dang te lam hoya thil thalo an la pathian dang te lam hoya thil thalo an la ti tur zong awang chuan an laka chu mi hun chuan ka in thup nge don ani chu wangin hetiang la hi in tan phuala Israel a thla te zirtir ro Israel a thla te chungchang thuwa he la hi mishat puitu ani theinan vonti ro an pi le pu te hnena chichama ka tia note tuile khoi zuwa luan rama chuan ka hruaya eile bara an oma an tlaya an lo tha hun meu chuan pathian dang te lam an hoyanga an rong te an bolanga mi hmusitanga ka thuthlung te an bo chhedon ani tin heti hi ani nga thil thalo le mang an tam tak an chunga alo thlen hunin he la hi a hriat chhuatir aniang an thla tika atangin thei hngil thei ani don si lova tuna ka chhecham rama ka hruai hma reng poin an suang to vel dan chu ka hresa to reng ani atia tuti chuan mosian chu hla chu mini la chuan a pho a Israel thla te a zirtira tin nuna fapa zoswa chu a fuya chhil tak le huai takin omro khai Israel thla te chu an hnena chhechama ka tiam rama chuan i hruai lu don ani tin i hnena ka om zel anga tia tin heti hi ani a mosian he dan thu te hi lekhabu a aziak zo peidiam ani hnu in
thlung bawm zawn tu levi ho te chu mosian he danbu hi la ula inchung chang thu a hretu atan lalpa in pathian thlung bawm sirah dar u hel in chin zia le in luhlul zia te ka hria ani ngai te u tuna kala dampui lai chu ma in pathian chunga in hel thina ka thi nu hlek phei chuan engti takin na sa angmo an beng hria ta heng thu hi ka soya an chung chang thu a hretu a leile van ka ko theinan in hnam pui pa zong zong te in ho tu te mi ko khom sak ro ka thi nu chuan na sa takin in hin ti chia anga thupek cheu konga ta hi in peng ang ti ka hrereng ani tin a to pa phei chuan thil thalovin atlak buak ang chewa in ko thil ti a ti thin ur tura lalpa mit hmuha thil thalo in ti dawna wangin thu ti in thu a pe a ti chuan mosian Israel pungkhawm ho zong zong beng hria ta chuan he la thu hi a tawp thlengin a sawi veka bung som thum pahnih na mosia hla beng lo chiru van te u ka hril dawni potong kam chuak leilungin ngai se ruah tui angin ka thu chu a surang dai angin ka chu sawi chu a farang hlo bet no dep chunga ruah ang le hnim hna chunga ruah angin lalpa hming chu ka puang dawni ro puina kan pathian peru lungpui a chu a thil ti a fel fam kim a awm dan zong zong chu dan ani a pathian rin awm khawlo na nei lo fel le tha ani thalo takin a chunga an ti a an fa te an ni lo an soi sel kaina ani chhuan beng talo le ti mo an ni o mi a le fing lo te u chutin mo lalpa chu in thung rul dawn a hring tu che ipa ani lawm ni a siam chia adin nge che ani lawm ni ma sang ni te chu hrengreng la chhuan tam tak kum te chu ngai tua te ipa zot la a ko hmuang che i upa te po an hrilang che chungnung beran hnamte ram a pek laia mihring fa te then lai khan hnamte ram ri a khama Israel a thla te zatin lalpa chanvo chu ami te an ni a Jacob ho chu a ro chan an ni thale rama an chara thale ruak rum vung vunga avela om chilin en kola amit naute angin avong mupuin abua no a chok thova ano chunga thla azapa a thla te azara ala a thla a choi thin angin lalpa chawin a hruai thina ramdang pathian ni lovin lei mun sanga te a chuan tira lova thil hawng a ei tir thina lungpui a ta khawi zu a dawt tir thina lung changa ta hriak nen bawng hnute khal beram hnute beram no thau te nen busan ram beram pa le kel te bukal thau te nen grep ti sen le wine ina ma se zero jesuron ho an lo thawa an in cheka i lo thawa i lo chuma i lo maita o sia asiam tu pathian a hoisan ta a chandam na lungpui chu angai nep ramdang pathian tina a thik thu a chok thova thil tinamin a chok thin rim pathian ni lo ram huai ti hne na anin thoya an hriat ngai lo pathian ti hne na pathian thar te tlai khon hu a lo om inpi le pu te hlo ngai lo hne na a hring tu che lungpui ngai sang lo a siam tu che pathian i the hil bok chu chu lalpan a hmu a hua a fanu le fapa te ti thin ur awangin kabik bo sananga engtin nge an om don te reng ati chhuan beng talo an ni rin kai lo fanau te pathian ni lo thil in ka thik thu an chok thova an thil loi lovin mi ti thin ura chia soi lo te in ka thik tiranga nam a te in ka ti thin rimang ka thin ur ala siol mongkil lamakang leilung le thil hong chopin a kang zo tlang ha chan te a kang an chunga chiat nak katiang kho manga an chunga thal ka thlang ril tramin an ro panga
meipui le chiatna na men lovin at kangra lang an chunga ram saha te katiranga vai vuta tleng mi te nen vai vuta tleng mi te tur nen pon lama khan dain an thi anga chung lama thlabarin nula tlangwal nutin helai luwa kel samtro ti nen lam an mel ma te chuan ngai sualin kan kut chu choi sanin a omta heng zong zong hi lelpa ti ani top lo mel ma thin rim chuan an ti ang ti hlau thong lo ila chuan ka ti dar vekanga mihring zinga an ma ni hriat rengna ka ti po te deyang ka ti mai tur fin nei lo hnam an ni a an ma ni hriat thiam na om lo o fingsela chuan heng hi an hre thiam anga an tun nu lam an ngei tua tur engtin nge pakhatin sang a umanga pahnih in sing an tlan chhiat tirang o lung puin a hral a lalpan a hlat ani si lo chuan an lungpui chu kan lungpui ang ani si lo kan hmel ma te nge ngai dan puin a grape hrui chu Sodom grape hrui Gomorrah rama mi ani a grape te chu meat grape ani a bor te chu a kha a wine te chu dragon tur le rurial tur thatak ani chu ka khol khom ka ro bo ma char chia ani lom ni phubalak le thong ru chu keima ti turani an rabia latleu ngei do ne an chiat nan ni chu alo hnai ta an chunga thil lo thleng tur te chu lo thleng thuayang lalpa chuan ami te ro a rel dona a chha lo te po ati sakang a thil ti theina bowa khwa kher lo tu ma reng om lova a mu hun chuan khoyang nge an pathian an rin lungpui an in thoina thau ei tu an in tur thil lan wine in tu te chu lo thovin ron pui cheu sela nangmani hum tu ni ro se ke mangai ka ni hi hria ula pathian dang an om love ka ti hlum thina ka ti nung bok thin ka hliam thina ka ti dam bok thin ka kutta mi chu sak thei reng an nom lo van lama ka kut ka phara ka nun na chalin ka soye ka khan dai tle ka ta syama ka kutin ro rel na avon chuan ka me ma te chunga phuba ka la anga mi hotu te chu ka thung ru lang ka thal te chu thi senin ka tir rui anga ka khanda in thi sen ale mang tha te le sal te thi sen nen mel ma ho tu te lu atangin ka ti ati ang o nang ni nam tin teu ami tin nen lom ro u a chha lo tin nen thi sen phuba chu ala don ani ama do tu te chunga phuba ala don aram le ami te tan in rem na fam kim asia mang mosia thu chan hnu tin mi pui te beng hriat a chung la thu zong chu mosian avasoya ama ne nuna fapa osian ne tin mosian chung thu zong chu Israel mi zong hne na asoi zo chuan an hne na tuna in hne na ka thu hria tir chewa hian in thinlung hatla tula heng dan thu zong hi film khur taka zom torin in fa te thu pe ro in tan thil engma lo mei ani lova in nun na ni si tin heng thil ti hian lua tura Jordan in vakan rama chuan in dam rei don ani atia ti chuan chu mini vek chuan lalpan mosia be a Moab rama Jericho zona abarim tlang dunga nebo tlanga chuan han chola Israel a thla te lua tura ka pe kanan ram chu han thliro ti chuan i u nau pa arona hor tlanga athia achi ti hne na hruai ni ang bok khan i lon chona tlanga chuan i thi anga i chi ti hne na hruai ni ang zin thalera ka de sa meriba tuya Israel thla te zinga ka chunga in suala wangle Israel thla te zinga mi chol moi lo wa wang khan ram chu i han mu anga nima sila Israel thla te ka pek rama chuan i lut lawang ti in bung som thum pathum na Israel nam te mosian malasom he mal som na hian ani pathian mi mosian athi ma a Israel thla te malasom ni
sinei atangin lalpa chu alo kala sera tangin an hnena a thoka paran tlang atangin a enga chhuaka mithiang hlim sang som jing atangin alo kal a kut ding lama chuan an tan dan alh thei a awma ani chitin te chu a hmangaya a mithiang hlim zawng zawng chu i kuta an awma i ke bulah an thu a i thu chu an pawm thewang mosia chuan dan min pe a zakop ho mipui tan ro lua tur jesuruna alala mipui ho pui pa te an pung khawma Israel mi zawng zawng a hu hovin Reuben chu damreng sela thilovin ami te ero chu tlem thung ro se atia tin hei hi juda ho mal a somna ani lalpa juda o chu ngai thala ami te hnen a hruai lu draw a kutin atana chua a mel ma te bei pui tu ini ang ti hi tin levi ho chung thu a chuan ithumim le i urim chu i mithiang hlim hnen a om masa a ifia meriba tuya te i bei kha kanmu le kapa ka hrelo ti tu khan a u nau te a hrelo ama fa te ngei po a hre hek lo i thu chu an poma i thu thlung an zawm ani Jacob ho chu i ro rel te an zir ti ranga Israel ho te i dan i hma a rim tui an dang i mai cha ma pum hal thil hlan mal som ro lalpa asuma pai a kut koi te lo pom la a beitu te kong chu vuala a ho tu te kong nen an chet le to lo nan atia tin Benjamin ho chung thu a chuan lalpa du taka chu a kianga himin a omang ni lengin a opanga a pothinang atia tin Joseph ho chung thu a chuan aram chu lalpa mal somin omro se van thil hlu dai te in tuithuk tak hnuai lama tuite in nira chhuah thil hlu te in thla ten thil hlu a chhuah te in ma sang tlang te a thil du om ber te in chatuan tlanga thil hlu te in leilung le a chunga thil hlu te in hnimbuk oma du sakna in mal somna chu Joseph ho lu chunga lo om ro se a u nau te hnen a ta ti than na chi pa chuan a ro puina chu bawng pa piang hmasa ber a ro puina chu bawng pa piang hmasa ro puina ang ani a ki chu silachal ki ang ani chung chuan hnam tin a si ang kolkil thlengin Ephraim ho sang som te an ni a Manasseh ho sang te an ni ati a tin Zebulon ho chung thu a chuan lom ro Zebulon i chhuah vana ate tin Isakar i puanin ate tlanga chitin an kovanga ta chuan felna in thawn te an hlanang tuifin riat mukna an tlan dawn si triawa ro in phum te nen atia gat ho chung thu a chuan gat ho ti zau tu chu fakin om ro se sakai bak nei pui angin anga bana ham thler ani chip zol te po a thalai ber ata na thlanga rorel tu chanvo chu vavin om si a puipa ho te hnen a kala lalpa rorel na fela zuya Israel te hnen a rorel na te chu atia dan ho chung thu a chuan dan a chu sakai bak nei no ani basan atanga lo zuang chuak chu atia Naphtali ho chung thu a chuan o Naphtali du sakna lung oi lalpa mal somna atlei chim le thlang lua ro atia Aser ho chung thu a chuan Aser chu fanawa mal somin omsela a u nau te zinga tlum sela shiaka ake chia ro se ikalna te chu thir le dar ani ang idam chung ni angin i chak na po a omang atia pathian ang tu ma reng an omlo o Jesurun apui tu cha wana chuang ro pui taka wana chuang chu chatuan pathian chu i omna ani a nuai lama chuan chatuan
chatuan ban a awm melma te chu a vai kian sak chia tibo ral rawh a ti a tin Israel chu ralmuang takin a awm ma Jacob a tui chhun chhuah a pum bil bu leh wine ramah chuan ani a van te dai fim an far tir inni hlawh e o Israel nang ang reng tunge awm lalpa chandam mi te nangmah puitu phaw i ro puina khan da eni i hmelma te i hnena an in tulu tanga an hmun sang te i chi langa ti a bungsom thum palina mosia thih thu tin mosia chu Moab phai atangin Jericho zona Nebo tlang Pisgah tlang chi pa chuan a han chowa tin lalpan Gilead ram zong zong dan thlengin a en tira Naphtali le Ephraim ram zong zong Manasseh le Judai ram zong zong a thlang lam tuifin ria thlengin chim ram le tum khopui Jericho phai ruam zohar thlengin tin lalpan a hnena he ram hi ani Abraham ate Isaac ate Jacob ate hnena i thla te kala pe ang tia chhia kalo tiam kha chhechama kalo tiam kha a hmu zong ka hmu tir phawt chia nima sela chuta chuan i kal lowanga tia chuti chuan lalpa chhia hlo mosia chu lalpa thu angin Moab ramah chuan a thita a tin bet poer zona Moab ram nga ruama a phuma nima sela a thlan chu tun thlengin tuma in an hrelo mosia chu a thi chuan kumza le kumsom hnih mi ani amit a thim lova a tha pawh thum chuang lo tin Israel thla te chuan mosia chu Moab phaya ni som thum an tra chuti chuan mosia suna tra ni te chu lo top ta a tin nuna fapa Joshua chu finna thlara vina khata mosia chuan a chunga a kut a nga awangin tin Israel thla te chuan a thu an zawma lalpan mosia thu a pek ang chuan an ti a tin chuta chin chu Israel te zinga mosia nga lalpan mai chan mewa a biak zol nei reng reng an om talwa chin chia na te zong zong le thilmak zong zong faro le achia lo zong zong hnen le ai gupta ram zong zonga entira kuchak tak le hla om tak tak tia Israel mi zong zong mit hnuwa mosian ati ang ti ve te atu thiang lim kan chhiar te lalpan kan zawai tan mal min som sak ro se ole khati khan Deuteronomy chu kan lo chhiar zo le ta a pathian chakna ring kal se langa Bible chhiar chhuak kan tum don ani